le tuna chuan i ni danga chart kan ena englo analysis kan ti ang lo dawin enge tuna chuan forex trading chung chang a katam man forthin US dollar up chuan euro USD alo mo kami kha an soi fe doni forex correlation ha forex correlation chu om zia chuan correlation om zia chu pair pani for example DXY le euro USD enge ain kum kai dan mo chu forex correlation chu pair in kum kai dan no pair in kum kai dan hey lo in se chuan forex correlation chu pair in kum kai dan kan tia chuan eng tinge in kum kai a eng tinge a move kan lo enang chuan US dollar hi tunain US dollar index DXY hi atira ka in ber thin han chu major pair chau kan soinga mase tlem major pair ti a khan US dollar tel lo na ho pawh an soi tel thonga US dollar ne in kum kai ho kan ziak le zoinga tuna hian euro USD GBP USD le AUD USD le USD JPY heng hawa hian DXY nen anh kum kai dan kan clear ho don ni with DXY mo an mani ho poi kan soi kha langa heng an pair ne hi om zia chuan hemi correlation pakhat te chu USD JPY hi tian a tha tuna DXY hi a bullish scenario kan ngai tuang om zia chu không ai cấp bất tệ kha thil ka ti bo ve zia om zia tuna chuan DXY a kan bullish a chuan enge pair heng pair hawa hian enge kan bei sei thei DXY kan bullish chuan euro USD chu a chuk zong kan bei sei thei mo chuan GBP USD po a chuk zong tho kan bei sei thei chuan AUD USD po a chuk zong tho kan bei sei thei a USD JPY chuan USD a om masak zok chuan DXY kan inanga DXY bullish a USD om masak zok chuan hei bullish mo chuan kaka DXY a bullish chuan anita chuan DXY a bullish chuan anita DXY a bearish ve thungin heng ho major pair hi kan soyanga chuan englo I currency pair USD tel lo ho a che dan kan soi le don ni tuna chuan hemi a heng kan I focus ri phuda DXY a bearish chuan euro USD a bullish anga tiang tho chuan GBP USD po bullish ang mo chuan AUD USD po bullish anga chuan USD JPY a bearish ve thung ang hemi a correlation ka soi wang khan indian DXY ache danang je hian USD JPY hi ache don ka ti na ani lawa indian USD JPY hi lo trade don ta a bearish a sale lam kha I sale tum ta ni I sale don khan USD JPY a bearish chuan I confirm theina tur chu dollar a bearish telem dollar a bearish tel lawa USD JPY sale chuan a correlation kha akala probability an hiam mo chu ani mai ta main pair hawa chuan enge dang kan soi le ang tu khang kha ani mai ta lo screenshot tu la le a ai chiang zo pon google a in en thayanga chuan I Swiss friends te hi kan soi ve to lu ngam kan soi tuk to ang major pair lo ho major pair ni lo in euro USD atang ho heng ho hem te pali tang hian major pair atang hian major pair lo ho an soi fiang hem te pali tang hian mo chuan euro USD a bullish chuan euro USD chi kan soi ri tuna chuan adang hi chu lo om lo anga lo ngai tawla
euro USD bullish chuan enge bullish theia kan bei sei thei te chu heng major pair lo ho chu trade vak lo la ka tia keima tak pe chuan euro USD le GBP hi chu trade lo la a chan chu tlemin trade lo la ka ti hanin trade thei thawa tlemin a manipulate ti fa euro USD structure min penala trade in la don chuan euro USD a hian in solving a tha mo chuan euro USD bullish chuan a positive correlation mo a che tanga euro USD anga lama che thin chu AUD Aussie Aussie dollar le Japanese yen le Japanese yen te ka ti hei a in kop o euro USD bullish chuan AUD JPY AUD JPY i bai du ni chuan euro USD a bullish chuan kha kha confirmation kan nei theina le dang chuan GBP USD GBP JPY hei pawh ani le a euro USD bullish chuan chuan enge dang le kan ti chuan AUD JPY GBP JPY kan zia to a chuan euro JPY euro JPY JPY hei ho hi euro USD hi kan main pair nei thin ho han ta chuan euro USD alo bullish ta chu ti lo zong zong an sayang indian euro JPY chart hi lo en ta ni euro JPY hi a bullish angin mu ta trade setup khai mu ta ni chuan hi confirmation tu euro USD a bullish te lem mo chu trading a confirmation kan en na ni ti vek khera ngai lo wa ma se mo knowledge bet na ni mai chuan GBP USD a po tiang thau khan ani ta GBP USD le heng hi hei hi nang o hem te pani a bullish chuan heng ho hi a bullish heng ho hi ite ta a bullish a irina ibai don chuan euro USD emo GBP USD emo a bullish tur ani and vice versa mo ain ang reng ale lam zong pon euro heng ho AUD JPY GBP JPY euro JPY te hi a bearish chuan a bearish a trade la don chuan heng ho hi confirmation a ipang pakhat thei heng ho hi a bearish am chuan chun ni deuh mai a chuan AUD USD a chuan AUD USD hemi ve a chuan a correlated chu hemi le AUD USD le euro USD hi a in correlate na la hemte pani hi ni chu ai hemte pathumi a ai correlate sa ve ka ti kha chuan euro JPY te anh correlate han vek chuan USD JPY bi te soila han chu ama USD om ta USD JPY hi USD JPY hei hi euro JPY nen hian negative correlation mo hemte pani ka da do na om je chu euro JPY hi trade dona a bearish chuan USD JPY a bullish tur ani euro JPY a bearish chuan USD JPY hi a bullish tur ani khati han in se thiam mai nga a pair in enak tang khan in se thiam nga chuan zona dang te nom chu comment lama po lo in zo le thei ta he ho hi tôi đang soi beranga i enge AUDJPY hi entire AUDJPY hi a bullish wang han euro USD han a bullish i bai don tin ha lampang khatiang lampang hoi jong hang ka soi lawa currency pair engtin nge ache dan pakhat ache tin pakhatin engtin nge zui pakhat ache tin pakhatin engtin nge alo repel khatiang jong ha ka soi ni chon ti han ka duai ka soi rei to mama zoga min so ma khung len ka tuma chuan ka ti han forex correlation chu ani mai ta chuan nexa ka cham ron man thin dang ho kha amal te ron soi ka tunga i enge indu ma saber de halau soi ta la chuan karon soi ma sak tura zerin apoimo ber ka ti chu market structure kan soyang nexa chuan mo le sina chuan market structure kan soyanga chuan chu mi nu chuan order block te fair value gap te chuan breaker block te kha ho kha chu hriat hnem lutuk angai lawa kan hriat chen chu na to me chuan engtin nge
market a bullish nge a bearish ti kan khi rang khami te kha kan thir next a video karon siam don ni chuan tuna min soma pel to a khang kha ani deuh mai mo forex correlation chu